Awle, khawvel ram hrang hrang te hian tradition leh culture hran theuh kan nei ang tho hian kan duh zawng leh i chak zawng pawh a inang lo thei hle a. Khawthlang ram havin an breakfast ah spaghetti, pancake leh burgers te an chaw tui ber a nih laiin keini Mizo te chuan Khang hui cheng chhak mai. Saum leh hmarcha hring rawt thak vat nena bawl hlarh hlarh tluka kan lungdum tu, kan chaw ei titui tu hi a awm bik kher lovang le. Hetiang khawpa kan chawhmeh ngainat a nih vang hian ram dang leh state hran hran awm te tan chuan saum leh khang hu rawp hi a na thin hle a. Hei vang tak hian zah pawh dawn lovin saum, bekang leh khang hu ui dan sial tak tak te chu flight hmangin kan chawk lut ta zaih zaih thin a. Amaherawh chu buaithlak chin a lo awm ve thin tlat mai. Saum leh khang hu hnam veng veng mai hi airport staff hnam dang ho hian an lo hrethiam lo nasa mai a. Kum 2014 a Air India flight airport to Kolkata service ah phei kha chuan tlema tlema khang hu vangin Mizo passenger an FIR ṭhelh a nih kha. Khami kuma an man ṭhelh kha ka thiannu tho a nih vangin A hun laia a nuihzat thlak bawk si, mang an thlak bawk si zia chu ti hian a sawi chhuak a. Khanghu leh saum hi state danga awm kan nih chuan kan ei zen zen ngai lo a lo ni vang hian Mizoram kan zin chhung rei lo te ah chuan buara chanve khat tawp mai chu hralh tur nen kan ei tur nen ka lei khawl teuh mai a. A buara chawp chawp chuan ka bungrua leh thil dang zawng zawng te nen tha taka tawn nghet charh chungin thlawh theihna lam ka panpui ve ta chang mai a. Lengpui airport ah chuan tuma sawisel ka tawk lo va, zahna pawh ka nei lem lo bawk. Thlamuang takin flight chhungah chuan ka mu thluang lawp lawp a, reilo te ah Kolkata airport kan thleng thuai a, ka mut lah chu a la chhuak bur mai lehnghal a. Airport chhunga ka luggage vel Airport chhunga kan luggage vel kan nghahna hmun baggage carousel an tih hmunah chuan ka luggage te leh ka khanghu leh ka saum dahna buara mawlh mai kha Nghakhlel takin ka chang ve ran a, chutah eng helh nei lem lova ka buara rawn chhuah hun ka thlir dauh dauh lai chuan le airport security palian tak tak pathum vel lai mai chu hmanhmawh takin luggage carousel chu an rawn pan a, an hmel en reng reng pawha an lawm lo tih hriat tak te chuan ka buara ka saum leh khang hmunam ther ther ka kenna ngei mai chu an rawn khai ta vu vu mai nih chu. A hma zawnga ka mut a chhuah tih reng nen ka meng phar ta kawk kawk mai a. Hei hi tu bungrua nge? tiin baggage carousel awm ho chu min rawn zawt diat diat a. Kei chuan zak deuh khur ti tih chung chuan keima bungrua ngei a ni e tiin ka lo chhang ve vah mai a. Anni chuan tha taka min pek pah chuan ka bungrua tang chuan thil uih nam turu chem chem a rawn chhuah avangin baggage handler te chuan eng emaw Mi thi ruang emaw? Ran thi chawih ka dah rui maw tiin flight thuneitute hnenah min lo hek hi lo nia. Thuneitute lamin ka bungruan en dik a, engmah thil tha lo lam ka keng lo a ni tih an check hnuah ka bungrua ip ve te chu min lo pe let leh hi lo nia. A hun lai kha chuan ka zak lutuk, ka khu ru der der mai a. Nimahsela, tun hnua kan ngaihtuah let leh hi chuan ka nui tawp thei lo a ni ber mai tiin Saum leh khang hu vanga airport a buaina tawh chungchang hi a sawi chhuak heuh heuh mai a. A ni mai chauh ni lo. Hetiang Mizo chawhmeh nam ther ther avanga buaina hi Mizo tam tak hian airport ah hian an lo tawk fo tawh thin a. Engpawh ni se, mite chu changkang takin an luggage nalh ber ber te nen airport lam an pan thin a ni ngai a. A ni ve erawh hi chu airport meva buara nena an han thawk chhuak at hrim hrim pawh hi A fuh lo vel vek tawh sa hrim hrim a ni. Pahnihna chuan, Ni e, airport hi chu khawvel puma transportation a kan hman tlang lawn ber a nih tawh si vang hian smuggler ho pawh hian an lo hmang tangkai nasa mai a. Sawi tawh angin smuggler ho hi kan rin ai nasa daihin an lo thluak zek thin mai a. Vawiina ka rawn sawi tur ngat phei hi chu an thluak reuh zek chu sawi loh, an thluak awmna zawnah tak mai chuan rangka chak an lo tawlh ru hem mai nih chu. Magrob Akbar Ali kum 34 upa leh Zubrai Hasin kum 26 a upa Dubai atanga rawn haw te chu Chennai airport an rawn thlen chuan security te chuan an hairstyle dangdai tak avang chuan an lo ringhlel nghal ta chat mai a. Ngun leh chik taka an sam an dap sak hnu chuan Sam lem an lo vuah reng chu niin an sam chhungah tak mai chuan rangka chak gram 618 a ri chu an lo dah tha ru ker hi lo nia. Anmahni rangkachak pawh ni se, permit nei lova kawl an nih miau avangin anmahni an man bakah an rangkachak kawl sa pawh hi an man sak ve ve ta bawk a ni. He rangkachak an man te hi thla hmasa lawk March thla thil thleng kha a ni a, mak ang reng tak maiin hetianga sam lem vuah a rangkachak tawlh ru an man atanga ninga hnu lawkah chuan Dubai atanga rawn haw tho mi pathum Sid Ahmedullah kum 22 upa, Santos Selvem kum 33 upa, Abdullah kum 35 upa te hnenah chuan foreign currency nuaih 24 zet mai an man sak bakah an lu an sem lem vuah chhungah tho chuan rangkachak kg nga point panga zet mai an man sak leh ta hlawl bawk a nih chu. Heng mite hi man chhuah ni mah sela an idea hi a va han turu rem rem tak em. Anmahni lah thluak bawk, an thil thuh rukna lah an thluak zawn ni bawk. Thluak hmang thiam thei a ti ho tiin an hming ka phuah nghal mai a. Eng pawh ni se, rangkachak chungchangah hian kan thenawm nun a sawi danin rangkachak an man reng reng hi Hmankhuma Mizorama kg 50 lawih an man te, Zemabawk daia kg 13 zet mai an man teng te kha tun thlengin khawnge a awm hriat zui a ni tawh lo. Chumi kha mi ah chuan rangkachak manna man kha hman a ni ta lawm le tih awm bawk si lo. Police te hian rangkachak an man thur thur a, nimahsela sorkar hnen a thlen hian hriat zui tur awm tawh lovin a bo leh daih zel a ti a. Mak ka van ti chiang kher em? E thiannu, chutiangin kan sorkar chak tak hian mipuite hnena an man tawh sa chu an ru ve leh chhawng teuh lo mai, i ti awm ang lo em ei tiin ka hau let hrep a. Nimahsela chu nu chuan A nih leh rangkachak an man sa zawng zawng kha khawiah nge awm zui i hria em? Eng atan nge an hman? Tunge kawl? An man zauh a, rangkachak chanchin reng reng a reh hian a reh zui tlawk tlawk zel a ti tlat mai nih chu. Awi thiannu, i ngaihtuah thui em mai tiin ka hau let hrep a. Engpawh ni se, he kan thenawmnu thusawi hi a rei tawh em avangin leh video nen thlap a ka lo cover bawk si lo avangin amah hi ka hre chiah tawh bik lo a ni. Pathumna chuan kum 43 a upa Juan Diego tih hming pu Spain mi leh saina drugs cocaine a thuh rukna pawh hi a va han skill turu teh reng em. Kum 2016 April thla khan Juan Diego tih hming pu chu Spain atangin Madrid ah hian chawlh hmang turin a va zin vang vang a. An ram Spain airport ah hian a mak khawp mai. A cocaine pai rukna hi a lo chiki chiki deuh mah mah nge ni dawn ni. Tuman hre hrang miah lovin a tum ram Madrid Barajas Airport chu a thleng ve ta rawih mai a. Nimahsela, airport security ground staff nula che lo em em mai te chuan chu pa taksa eng emaw lai ber chuan an mit a la ta tlat mai le. Juan Diego chu confi tih hriat takin Madrid Airport ah chuan a kal pawng deuh sprang sprang mai a. A taksa pumrua en ang aia a dek pawng deuh mah mah vang hian confi viau mah se rinhlelh a kai ta tlat mai le. Airport security te chuan lo ti dingin a taksa an han exam ta tak tak mai le. A rohlu zawnah tak mai chuan cocaine a lo dah puar luk chu niin a confi na chhan em em. A cocaine hnawh puar chu kg chanve zet a lo ni hem mai leh nghal a. He damdawi a tawlh ruk dan hi skew ru ang reng viau mah se, Kum thum zet jail bang a zut phah ta a ni. Eng pawh ni se, Juan Diego hi khatianga nula ho zingah khan intidek pawng bik vei reuh takin confi em em lo ta se, man a ni kher angem tih chu ngaihtuah tham tak a tling a ni.